ruma hian news thuiwak lovin kan hantar lang zok dona ngai thletu ten min han like sak masa zet ula tuna hian Iranian general chuan anram chuan hun rem chang masa bera Israel abeile don ni ina soi Islamic Revolutionary Guard Corps General Senior chuan nimin khan Iran chuan Israel chu ahun taka missile mangina void humna na beile don ti asoya country tongin Tehran khan nikum April le October khan Israel chu direct in void ni jet missile le ral thuam dang mangina lo bei chiam to ni kha Iran Mehr news agency in thu chu asiam dan chuan thutiam dik pathum hi ahun taka ti hlotlin ani ang ti in Tehran Amirkabir University of Technology IRGC Deputy Commander-in-Chief Brigadier General Ali Fadavi chuan asoi Fadavi hian October ni sarisan helesom ni pathuma Hamas kai hruai ten Israel chimlamma bepui an thla ka wanga lo om Gaza indo na chungchang toite in asoya inka haile hostage release deal kalpui mek chu Palestinian Paul laka Israel chaklo na lian tak fin na ani thu asoi Zionist sarkar official tengei point Hamasin nena anchanga anchaklo Israel chu anchaklo ani ti an pomani ti in Fadavi chuan asoi kumsang kazuka somsari pakwa a Islamic Revolution kumsomli paruklin lomna University a hian lomni in Hamas Hezbollah le Yemen Houthi Paul o tebaka Palestinian Islamic Jihad tele Iraq Hezbollah al-Nujabi militia o tepo he function a hian antel kumkal ta chung khan Iran hian Israel hi missile le drone mangin na satakin voi ni anlo bei to ni ka hei hi Gaza Strip indo na le Lebanon Hezbollah ne na Israel indo la ya Thil Danglam Borok ti vung tak mai tu kha ani bokani Iran hian kumsang hele somni pali April tha khan Israel hi direct attack mangina voi khatna nan bei ani kha Damascus sa Tehran consulate bula air strike kalpuin IRGC member engmazat ha anni awangin attack drone le missile zathum bor velin Israel kha voi khatnan direct in an beya thla engmazat nuwa October thla san hele somni pali khan Hamas Hezbollah ruai tu lui Ismail Haniyeh Hassan Nasrallah te thaan ni awanga phubalak na atan Israel ballistic missile zan hi vel Iran chuan an kap lut le heng Thil Danglam pahnia hian Iran beina hi atam zok chu Israel le US tangdun helai rambia le US thopuiram ten air defense mangin an lo kap thla a Israel hian Iran hi chanlet na voi ni an kalpui ve boka avoi ni na chuan an air defense system tamzok ba ka rocket le drone siam na munte Israel in do thlone te chuan an bom chiat sakani engwangin nga Israel chu avo thar ti chiang taken a soilova Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan tun kar tirlam khan Jerusalem chuan Tehran axis of terror dodal na chu anna chu ala thok zolo ti asoya an thok zo don ti alo soi to ani kha Atu soya wang hian Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Bagai chuan Israel chuan Iran ti chiat tumin Thil Dang ati theilo ti in achang le tani tun thlatir lam khan The Washington Post chuan US intelligence assessment tar langin Israel chuan Iran nuclear program bei angai tu amek ti tar langa kumlai hol vela po he bei na hi kalpui thut ani thei thu tar lang bokani Israel ti chetura thutiam tu Iran chuan nuclear al thuam chu formalin an kalpui lo thu an soi cham chi a ma se nuclear program chu anti Hmachhawn zel ti alang thunga nuclear bomb siam na atana uranium level angte chutiang chuan anti sang chawa civil tana mamo angchi manatana uranium level aya sang dain Iran hian an uranium te hi an thuam thasa usawa anti chak viawani tuna hian uranium hi 60% aya sangin Iran chuan an nei towa nuclear warhead siam na atana mamo 90% vel an nei to hle soisel tu te chuan hetiang uranium enrich hi civil mamo atana man ain asang fe to ni an soi report changin Iran President Masoud Pezeshkian chuan
Tehran melma ten an ram nuclear center chu an bei thei mai thaya mase aya changtlonga din chuak turin tha kan thul don chuang lo ati ole Donald Trump chu US president ni in president ni nuwa executive order engamozat sign to in action lian tak takin la kanita a abultan phatnan US ramri southern borders te tiang chuan aron hoya helai hmuna hian emergency apuang nga la ni kha sipaile marine thahnem tak Mexico border a hian duty tir ngalin dan lawa US pem lut ti bawani thainan le pem lut to te thon chuarun puite han kalpui chhome ka ni kha tin US ne na sum don na kalpui na chia lak chungchanga in khuang rol lo tam tak oma America first boy pui tu le sumdong Donald Trump chuan hei hi a mu mai ho lova chuwangin a Trump hasa a lo ti to ang khan tarif lama hian lian tham takin ma aron lata a khovel sarkar rang ngong loi thei thil aron puang chuaka China Mexico Canada te 10% in tarif an langa la anni po hian Trump a thil ti chu an chang le tin counter tarif an nei ngal rap mai boka tiang chuan BRICS ramte mabaka an omin chuta chuan India po anar kai tu ber BRICS rama hian ania chutiang Trump malak na India ina Hmachhawn lo na turin Modi chu US a jin ngal watani kha khatiang khan Trump malak na chuan khovel sumdon na ngong lian tak nei chho ngalin an buai tlang hle ani ber mai chutiang ani mek lai chuan Donald Trump chuan Ukraine Russia in do na ati top thei thu a campaign aw la khan tarlan ani to a kadu phat chuan darkar somni pali chungin Russia in do na ka ti top thei ti khan Donald Trump khan lo aw pui to nge a amaro chu hei hi entir na ni in na langa Ukraine puina sa bertu US chu Donald Trump a sarkar chuan Ukraine ta na mamo ral thu mangte tran puina dangte pe kani to don lo thu Trump khan a campaign lai khana aw puya President aron ni chawa tiang chuan na kalpui chhodon ta ni te pon na langa hewang hian Russia Ukraine in dona hian remna thu seitur chawin Trump chuan aka anga ake pen don ni ina hriata chutianga thila kalmek lai chuan Putin nen phone call in bia in dona ti top tur malak tha an ti thuan seidu na ni kha mase heta hian Trump chuan a policy athlak ti lo rual ani lova Russia ne na inbiak na kalpui tur le alaya dinga boipui tur hian US le Russia inbiak na boipui tur hian Europe chu Trump hian a ring lo ni in a hriata Saudi Arabia lama hoitlat maya hemi konga kher hi chuan Donald Trump hian Europe lam hi a ring te chiam lo ni in a hriata ni chuwangin thulai la theiber tur a thian ram Saudi Arabia lama inbiak na kalpui ni tur thu kha puan ni in inbiak na hun tur tak kha puan ani lova Amairo chu news rang kan lo muangin tholeni jing khan Saudi Arabia khopui ridia inbiak na hikal pui lo ning inbiak na hikal pui ngal rum ani Saudi Arabia Ukraine in dona chungchang US le Russia chuan inbiak na han nei ta a kumthum kalta a Kremlin in Ukraine a be pui thlak na kal pui nuwa rampan hi te inbiak na lian tham masa beratan Saudi Arabia United States le Russia official te anin muta US Secretary of State Marco Rubio le Russia Foreign Minister Sergei Lavrov te baka official senior dangte thole ni jing khan ridia a diria palesa anin mukho ma meeting an naya Ukraine indona ti top theina tura malak athu phunga malak tha anti thu an sei ho na chuan tarla na nia ki femo Europa emo he anin biak na hian ki femo Europe lam emo antel lo thung dar karli chuang zet in biak na hian a o a Ukraine mo European official te antel lo wangin US President Donald Trump kai hruaina hnuaya US foreign policy in thak danglam zia hei hian anem nget boka US President Donald Trump chuan US in Ukraine pui na local pui chu ati top mai thei ti le Ukraine hian aram chan to te Russia ne na ahlan angai mai thei ni in na lo sei to bok Moscow le Washington te hian kong ranga in lei chin na an siam thadon ti Moscow tanga report petu Al Jazeera palai sapolo wa chuan minister te meeting zowa
Lavrov an press briefing anei nuwa asoya US le Russia hian thil engemaw zat chungchanga in ron khom na soidun na mumal tak an nei don ani ti in Sapovalova chuan asoi he meeting bi katang hian Russia President Vladimir Putin le Trump te in biak na engtika nge nei thei ani don ero soi chian thei ani lova Kremlin Foreign Affairs Advisor Yuri Usakov chuan tholeni zieng khan Russia State Television hna in biak na hi apoimo hle ti asoi kan principal position te kan soi hova kan din na chiang takte tarlan tlana nia ahun taka he thupui chungchanga hian berem tu team rang in an chhun zom don ani ati chumi chhun zom tur chuan ram pani te hian an rem ti ve ve ti asoi US thu chua chuan ram pani te hian an lei chin na konga iritan harsat na rang ale amutan omte anin hriat po ton sakta a chutianga harsat na omte Hmachhawn dun an rem ti ya Ukraine buena ti top tura in biak na nei turin team thatak an cher chuak bokani thupuang tu chuan he kalphung hi abultran na chau ani ti soin phone call vai khat nuwa income ho na masaber chawani ti asoi Usakov fian ma in ram le Putin in biak tur chungchang lo soi to masya hun tur ero soi chian lani lova kar le lama hian meeting na yani arin om thu soi bokani Sapovalova chuan US le Russia emo point mason na rangjok an be sei lo lain masya tu na hian be sei a in thil lakal chaka rin hlel na po tam hle bok Ukraine chuan security guarantee a phut Ukraine President Volodymyr Zelenskiy chuan Kiev chu in biak na chungchang a hian himjing a ti soin aram chuan a lo huna inram na siam chu apom don lo aram chuan a tel ve lo na in biak na hian engin rem na pom se apum ve don lo thu soin US le Europe atangin security guarantee a phut don amamo don ti soi engdin huna po enghuna po engchena thui po Russia ram chunga angin kanin pom ngai lawang ti in Turkey state media ten Zelensky thu soyan ron tar lang ve boka Ukraine ram chunga han nia Russia thu puang tu Peskov chuan Ukraine hian European Union a tel thena tur dikna anei ti apom boka mase NATO angchi sipai in zom na chungchanga chuan Moscow hian ngaidan ngetak Ukraine laka hian anei ti soina na chumiom zia chu NATO chuan kumsang ni le pariata Ukraine chu NATO membership ani lawang ti chu anol vek ti na ni ti in Russia Ministry thu puang tu Maria Zakharova chuan soi ve boka Ukraine pialama Russia chuan economy lama US nen mason na thodun na an nei abe sei thu Russian Direct Investment Fund ho tu Kirill Dmitriev chuan soi proposal rang kan na ya chu kan tho pui ten an ngai tu American tin nakin loka chuan mason na omang ti ka ring thlani atanga thlathum chungin ti in Sovereign Wealth Fund Manager chuan asoi bok engtin nge Donald Trump ruam man na hi kal chho sel don le tuna hian Russia chu sum don na lama thodun pui turin tuna anin biak voi khatna hian offer ringa mozat pe kan ni chho boka chutianga ni chuan kumthum chuang zet in do na lo tal chaw to economy chaw tak to Russia chu US chuan economy lama khai chuakin chumi roulette nan chuan in rem na Ukraine in rem na konga Putin hi chakzokin Trump hian anor thei pha don nge ti te po chu media tam tak rin dana ni meka engangin nge Trump hian ruam man na asiam hi a hriat lok lova tuna hian Putin nen phone call a hanin biak thu puana ni nuwa US le Russia chuan in biak na Saudi Arabia nei don ti khovel hriata puana ni nu loka in biak na hi nei ani tak thu thole ani zinga nei ani tak thu tarlan ani ngala nei kha tiang chuan malak na hi chak chho viau maya amaro chu he in biak na hian Ukraine lam Palai le Europe lam mantel velova engangin nge he thil hi kalzel don tuna in biak na masabera hian rampani ten in biak na mumal jok kalpui turin team nget jok din chho ani boka chutiang chuan Russia Ukraine in dona ti top tur hian drama ro man na in ke pen than ani chho ta meka chanchin kan ngai chang zel don nia hangai nom chho tel don ani